Chang thum atanga chang riat a a laklawh deuh a, a hma lam hi nakin a kan la sawi tur tho ni vangin a laklawh lai atangin kan han chhiar ang a. Tichuan a kal a, Diblaima fanu Gomeri chu a nei ta a, tin nau a pai a, fapa a hrinsak ta a. Tin Lalpa chuan a hnenah, A hmingah Jezreel-a sa rawh, rei rial lovin Jezreel thisen pupa chu Jehua chhungte chungah ka la ang a, Israela chhungte ram chu ka tikin ang. Tin chumi niah chuan heti hi a ni ang a, Jezreel ruamah Israel ho thalngul chu ka ti tliak ang a ti a. Tin, nau a pai leh a, fanu a hring a. Tin, Lalpa chuan a hnenah, A hmingah lo ruha ngaisa rawh. Israel chhungte chu ka lainat ngai dawn tawh lo, ka ngaidam thuai dawn ta si lo va. Juda chhungte erawh chu ka lainat anga thalngul emaw, thanlai emaw, indona emaw, sakawr emaw, sakawr chungchuang mi emaw anmahni chhandam lovin Lalpa an Pathian chuan ka chhandam ang, a ti a. Tin Lo-Ruhamai chu hnute hnek a bantir a, tin nau a pai leh a, fapa a hring a. Tin Lalpa chuan heti hian a ti a, A hmingah lo a mia sa rawh. Nangni hi ka mite in ni si lo va, tin, kei in Pathian ka ni dawn lo. Thuthlung thar lamah Rom bungkua, Rom khua mite hnena tirhkoh Paula lehkhathawn bungkua chang 25 leh chang 26 lo ngaithla leh ila. Rom bungkua chang 25. Hosea lehkhabu-ah chuan, Ka mite ni ngai lo chu ka mite ka ti ang. Tin hmangaih ngai lohi chu hmangaih ka ti ang. Tin heti hi a lo ni ang a, an hnenah, Ka mite in ni lo ve a tihna hmunah ngei chuan Pathian nung fate kut phuahin an awm ang tih ziak ang bawk khan Lalpan a thu malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Aw Lalpa kan Pathian duh tak min hmangaihtu, nangmah be turin i fate, i kohhran hote i biakbu min hruai thleng leh a. Nangmah be tura kan lo kalin Lalpa, i tihchak tharna te, i pawl tharna te dawn kan duh a, kan beisei thin. Zainah pawh Lalpa chumi beisei chuan kan lo kal a. Amaherawhchu helai hun ei chhiahhlawh tlawm tak hian Lalpa, Chung chu ka pe thei lo a, keimah pawh ka inpe thei lo. Nangmah zawkin Lalpai Kohhran ho te an tharin min chawm leh la. I thuchah puan chhuah tura kan buatsaih te nangmah ropuina a lo nih theih nan Lalpa man min sawm sak ang che. Min chhandam tui Fapa Isua Krista hmingin ka rawn dil e. Amen. Zainah hian Pathian hmangaihna tih hi thupui atan kan han thlang ve a. Pathian hmangaihna hi a ropui em em a, a thuk em em a, keini han sawi fiah rual pawh a ni lo a, amaherawhchu a hei thuhriltu thenkhat chuan an sawi thin a, a dik pawn ka hre tho a, a Pathian hmangaihna lampang a a nuam lampang hi kan sawi nasa, kan tuipui lutuk a. Ti lampang hi an han sawi thin a, duhkhawm lohna te pawh a dik khawpin ka hria. Amaherawhchu, Pathian min hmangaihna thu hi kan ngaithla tam tawk lo zawk em aw tih hi ka lo thlir ve deuh thin zawk a, keimah lo teh ve ah chuan tin ngaihthlak tam tawk pawh awm thei awm lo ve. Chuvangin zainah hian kan sawi chhuak zo hauh lo ang. Amaherawhchu kan phak ang tawkin Pathian hmangaihna chungchang thu han puan chhuah ve kha kan han tum a ni a. Bible kan chhiarah khan Hosea chanchin kha kan han chhiar a, a then lai kan han chhiar a ni mai a, a bu pumpuia kha Hosea chanchin a ni mai a. Hosea hming awmzia kha Hosea tih chu chhandamna tih a ni a, a rawngbâwl hun chhung hi BC ah Isua pian hma kum 755 chho vel niin hriat a ni a, zawlnei te kan tih zinga mi kha a ni a ni. Tichuan Israel-te chanchin hi Han sawi ta ila, a tlangpui zawr zawrin Thuthlung hlui hunah khan Israel-te leh Pathian inkar kha a ching ri em em mai a. Aigupta sal atanga Pathianin a hruai chhuah chanchin kan en chuan an buai em em mai ni. Pathianin thil mak a ti a, Pathian an fak a. Tichuan, an duh leh an beisei ang Pathianin an tih loh khan an vui leh a, an phun nawi leh a. Piang chuan. An mang an ni a, Pathian an au a, Pathianin thil mak tak tak hmangin a chhan a chhan chhuak thin a, a chhan dam thin a. Chutih hunah chuan Pathian an fak thin a ni. Nimahsela an nun a lo ral muang deuh a, hmelma an han awm lo deuh a, ei tur te an pe tha deuh a. Khatianga hmun ral muanga an awm khan Pathian an theihnghilh leh thin a, milem te an biaksan a, Pathian thin an ti ur em em thin a ni tih kan hmu a ni. Chutiang chuan kum 40 chhung vel kha an inhruai a ni thlaler a, a chi ni em em a, chu chu Israel te nun dan kha a ni chho ta deuh ngar ngar mai a ni. Thuthlung Luyunah khan Pathianin a tanpui a, hmelma te an hneh a, an indo nasa em em a kan hria. An hmelma an hlauh zawng deuh hlek te nena an indo dawn phei chuan an tawngtai nasa thei em em a, an inthawi nasa thei em em a, Pathian kha an be nasa thei em em a. Pathian tanpui nan au a, i lam kan lo hawi e an ti a. Tah chuan Pathian chuan a tanpui a, a chhan dam thin a, hmelmah te a hnehsak thin a ni. Nimahsela an nun a ral muan apiangin Pathian an theihnghilh a, Pathian an hawisan a, milem te an biaksan a, Pathian an ui rehsan thin a ni. Mahse chuti chung chuan Pathian chuan a hmangaih reng si a. Israel fate chu an hawisan thin a, a chang chuan tawngkam na tak tak te pawn zawlnei te hmangin an hau thin a, an vau thin a. A in inkhawmpui te pawh hi ka hne tih ang chi te a tam mai a tawngkam hi. Chutiang chuan Pathian chuan han ti bawk thin mahsela a thinlung chhungril khan a thlauh thla phal chuang lo a ni. A thlauh thla thei tak tak chuang si lo a. Tichuan, engtin nge nangni nen hian kan inzawm thei ang? Engtin nge anni nen hian kan inzawm that thei ang? tih ngaihtuahin Pathian chuan thusawm pek te leh dan chi hrang hrang a pe ta a. Hei hi inzawm chuan, hetiang hian in nun chuan ka mite in ni ang, kei pawhin Pathian ka ni ang tiin dan te an siamsak thin a ni. Chu mai pawh chu la ni lo va. Chu mai chu ni lo a, chumi a dan pek reng reng zawm thei lo, dan a pe a, zawm ula ka mite in ni ang a ti a. Nimahsela in lo zawm thei lo palh hlauh a nih chuan ngaihdamna in chan nan tiin inthawina hmanga ngaihdamna an chan thei dan tur kha a la siamsak zel a ni. Chutiang khawp chuan Pathian khan Israel fate kha a hmangaih a, a khawngaih a, a lainat a. Ka lam lo hawi rawh u tiin a au reng a ni mahsela Israel fate erawh chuan an hawi hlei thei lo a, an nun kha a nghet hlei thei lo a ni. Nimahsela Pathian chuan a thlauhthla thei chuang lo kan sawi tawh ang khan engtin nge an mi nen hian kan inrem ang, engtin nge ka mite an nih thei ang tih ngaihtuahin Pathian hian thutlung hlui hun hi a hmang nasa a ni tih hi Bible-ah a lang chiang em em a ni. Tichuan, Zawlnei Hosea a lo lang ta a. Zawlnei Hosea hunah pawh hian an lo tih thin ang tho khan Israel fate chuan Pathian an ngaihsak lo va, milem an biaksan a, an ui rehsan a, an awm danah Pathian a lungawi lo a ni. Pathian a lungawi lo em em a, Pathian thinlung an ti na em em a. Tichuan, Zawlnei Hosea chu Pathianin a rawn be ta a, nupui atan nawh chi zuar nei turin a rawn tir ta tlat mai a ni. Chulaiah tak chuan Pathianin tum a rawn nei a, chu chu hmangaihna a ni ta a ni. Pathian zawl nei rawngbawltu ve meuh tan chuan nawh chi zuar a hei tleirawl te kan awm tunlaiah chuan Call girl te pawn tih thei ang chu KS te pawh kan ti thin a tun hma deuhah chuan Call girl kan han tih ang chi a Khatianga eizawng nawh chi zuar kha nei turin an ti a, Hosea tan khan a chak awm lo khawp ang tih kha a chiang a ni. Amaherawh chu Pathian thu awiin an nei ta a, chu chu kan chhiar hman ang chiah kha a ni ta a ni. Tichuan an nei ta a, tichuan Gomeri a ni a chu nu chu. Zawlnei Hosea chuan Pathian thu awiin nupui atan nawh chi zuar Gomeri a nei ta a nih chu. Tichuan fa an nei ta a, nichina kan chhiar ang khan an fa u ber chu mipa a ni a, Pathianin a hming atan Jezreel a sa rawh tiin thu rawn pe a. Chu chu Mizo tawnga kan dah dawn chuan tidarh tihna a ni thei ang. Awmzia chu Jehua thla kal zela kha tih laia Israel lal Jeroboama pahnihna Chhungkua chu Pathianin tluk chhiat tirin Israel hnam kha Israel fate kha hmelma te kutah ka pe dawn, in hnam hi ka ti darh dawn a ni tiin Jezreel a hmang khan a hming hmang khan Pathianin Israel fate hnenah a rawn puak chhuak a ni. Ka thu in awi lo va, ka ti dah dawn cheu, in hmelma te kutah, Asuria kutah ka pe dawn cheu, Asuria rawn ngen mek a ka tih lai khan ka lam chu kan sawi zui lo ang a. Chu chu Pathian thinrimna, a thinurna pakha a rawn puan chhuahna vawikhatna a ni. Tichuan, an fa pahnihna a lo piang a, hmeichhia a lo ni ve leh thung a. Kan chhiar ang khan a hmingah Lo-Ruhamai tla turin Pathianin a ti leh a. Chu chu Mizo tawnga kan dah dawn chuan lainat dawng lovin tina a ni ta a ni. Tichuan Pathian chuan heti hian a ti ta a ni, In sual em mai, ka lainat cheu a, ka hmangaih cheu a. Nimahsela chu pawh ka thiam duh loin min ui leh san a, in duh dan danin min awm san a, vawi tam ka ngaidam tawh cheu a. Nimahsela, in lungngaih nia chauh min hre zel a. Tunah chuan ka lainat tawh dawn lo cheu, ka ngaidam tawh dawn lo cheu, tiin a thinrimna thu kha Lo-Ruhamai hming hmang khan a rawn puang chhuak leh ta a ni. Tichuan fa an han nei leh a, an fa an fa pathumna a lo piang a, mipa a lo piang ve leh a, chumi hming atana Pathianin a pek chu Lo-Amia a ni a. Lo-Amia, chu chu Mizo tawnga kan dah dawn chuan ka mi ni lova tihna a ni thei a. Awmzia chu Pathian chuan Israel fate chu a hmangaih em em a, Ka thupek hi zawm ula, tichuan ka mite in ni ang, kei pawhin Pathian ka ni ang tiin vawi tam tak inremna siampui a tum a. Nimahsela, an thei dang si lo a, Pathian meuh pawh a beidawng a, a thinlung em em a. Tichuan ka thupek te in zawm duh lova, in duh duh dan in inawm a, hei zawm ula ka mi in ni ang ka tih pawn in thei chuang bawk si lo a, tunah chuan ka mi pawh in ni tawh lo, in Pathian pawh ka ni tawh lo, tiin mihring te Israel fa te chu a tui thla thu a rawn puak chhuak ta a ni. Keimahni lam in en ve ta ila. Israel fate ang tho kha kan ni a, Eden huanah khan amah kan ui leh san tak avangin Eden huanah ei suh u a tih thei kha kan thlah thuhmul ten an lo ei avangin Pathian a thin ur a, ka lainat lo cheu a ka mi pawh in ni tawh lo, in Pathian pawh ka ni tawh lo a ti a, Lal Isua chuan in pa pawh diabola a ni a lo ti bawk a. Chuvangin heta tang hian in chhuah ngai ni tiin Eden huan ata hnawh chhuah kan lo ni ta a ni. Nimahsela khatia Pathian nena kan inkar a lo chhiat a kan inmihran lai la la pawh khan kha ni ni ngeiah khan Pathian hmangaihna ropui dak chu Eden huanah khan hmuh turin a lo awm a. A chhia leh tha hriatna theirah a nei avanga mihringte a hnawhchhuah niah khan A hnawhchhuah hnuah khan Pathianin a tih leh hmasak ber eng nge kan tih chuan Genesis bung thumah kan chhiar chuan nunna thing kha a veng him nghal a ni. A chhia leh tha hriatna theirah an ei tawh a, Eden huan atangin a hnawtchhuak a, nunna thing rah kha an ei leh chuan a pawi dawn lutuk a. Chuvangin, chhanchhuah theih loh, chhandam theih tawh loh dinhmunah mihringte kha kan ding ang tih hlau em emin Eden huan atanga min hnawhchhuah rual khan nunna thing chu kan ei tawh loh nan, nunna thing chu kan khawih tawh loh nan cherub leh mei khan daih vir tawn zawk zawkin a veng nghal a ni. Chulai hmunah ngei chuan Pathianin min hremna hmunah ngei khan, min hnawhchhuah a, min tuitharna hmunah ngei khan, amah kan ui reh san avanga a hremna kan tawrhna hmunah ngei khan Pathian hmangaihna ropui tak chu buanchhuahin a lo awm a, min chhanchhuah leh a tumzia kha a lang chiang nghal em em mai a ni. Tichuan, Hosea te chungchangah khan lut leh ta ila. Pathian zawl meuh, Pathian zawl nei meuh ni chunga nawh chi zuar neitu Hosea chu kha a duh reng vang pawh, a duh reng vanga a nei pawh ni lo, nawh chi zuar Gomeri khan an la ui reh san ve leh chhawng a. Hosea tan chuan thawven thlak buai mai nge maw tih tur a nih laiin Pathian chuan a la duh tawk ve mai lo va, Kal leh ta la, ui renu chu nupuiah va nei rawh, an ti leh ta a nih chu. Hosea tan chuan a harsa ve mah tawh. Nawhchi zuar a duh reng vang a nei pawh ni lo a kara ui reh san chunga nei leh tura Pathianin an tih kha a Lalpa ni em em tawh lo ve han tih mai pawh kha a awl ve khawp ang. Nimahsela Pathian khan a hmangaih tir miau si a, a kal leh ta a ni. Helai ui renu a tih ah hian Gomeri a ni em tih hi Bible in a ziak chiang lo a. Mithiamte ngaihdan pawh a rual lo a, amaherawh chu hming dang rawn lang a awm lo a, Hosea leh Gomeri chanchin kal tuang lai zel a nih vangin Gomeri turah hian a ngaih theiin ka hria. Tichuan, Pathian zawh lei, Pathian rawngbawltu Hosea chu. Pathianin uire nu nawhchi zuar a hmangaih tir tawh lang lo si a. Nawhchi zawrhna hmuna uire nu zawngin hmun ṭawp rawngbawltute kalna tur ni awm lo pui puiah a vak kual a, a nupui uire a zawng a, Gomeri lo kir rawh, lo kir rawh tiin hmangaihna in a um zui a ni. Tichuan Pathian thu angin a nei leh ta a ni. Chutiang tho chu kan ni a, Hosea uire nu a zawng ang khan Pathian chuan amah uire zantu mihringte chu a Fapa Isua Krista hmingin hmangin min rawn zawng a. Pathian Fapa, lei leh van a lal ber, hmun thianghlim bera roreltu lei leh van lal ber chu a tana kal tlak ngai reng reng lo ni tur a ngaih he khawvel uire te nawh chi zual te misual awmkhawmna hmun Setana lal ramah chuan amah leh amah inphah hnuaiin hmun bawlhhlawhah chuan min chhandam turin Hosean Gomeri nawh chi zawrhna hmuna uire te awmna hmuna Golgal te awmkhawmna hmuna a zawng ang a, min rawn zawng turin he khawvelah Lal Isua chu a lo kal a, amah uire santute chu min rawn zawng chhuak leh ta a ni. Khati taka Hosea hmanga Pathianin a hmangaihna a puan chhuah hnuah leh a nui rehsan avanga thinrim zia te Israel te chunga a puan chhuah hnuah pawh Israel fate chuan an nun an la sim hlei thei chuang tlat lo a ni. An insiam tha hlei thei lo a, a changin Pathian lam hawi thin hawiin a a duh zawngin awm thin bawk mahse an nun kha a nghet tak tak thei lo a, Pathian nen an inzawmna kha a nghet tak tak thei lo a ni. Zawlnei Hosean bungruk chang tak an chhiar chuan, Haw u Lalpa hnenei kir a u min lo pawtsawm tawh lai min ti dam leh dawn si a, min lo pawt tawh lai min tuam leh dawn si a tiin a hmangaihna nen a au lawm lawm a, a sawm lawm lawm chung pawh khan khatiang khan Pathianin Zawlnei Hosea hmangin a au lawm lawm a mahsela A tih lama kan sawi ang khan an lungngai nia chauh Pathian lam an hawi zel a. An hlim ni te, an thlamuan nia te, an nawmsak nia te chuan Pathian lam an hawi lei thei lo a, an duh zawng a nun kha nuam an ti em em a. Pathian hmangaihna an dawn zawng zawng te, Pathian ina a vona zawng zawng te chuan a dang zo lo va, an duh angin an nung lui tlat mai. Keini pawh chutiang tho chu kan ni a, kan sawi ang khan Pathianin a Fapa Isua Krista hmangin sualna kurpui a pil bo mek te min rawn zawng chhuak a, hmangaihna-in min rawn khai chhuah a tum a, chu mai duh tawk lovin chu Lal Isua'n a min thawhsak zawng zawng te, Pathianin min hmangaihna a Fapa Isua Krista hmanga a rawn lantir zawng zawng te chu kan hriatthiam loh hlauin Chu hmangaihna chanchin min hrilh tur chuan Thlarau Thianghlim min pe a, chu Thlarau Thianghlim chuan kan thinlunga Pathian hmangaihna thu min fa mawlh mawlh reng a. A chang chuan kan tu kan tih lung nih loh chang a duh lo zawnga kan awm chang chuan khati awm zel chu ni tuar dawn a ni aw, nangmah tan a tha dawn lo, Pathianin a hrem dawn che ni tih te pawn min vau thin a. Chutiang chuan Thlarau Thianghlim chuan Pathian hmangaihna leh thinurna te a lam kan hawi theihna turin kawng hrang hrangin hna a thawk a kan thinlungah thu a sawi thin a. Nimahsela keini chuan Israel fate ang mai khan natna leh lungngaihna kan tawh nia Pathian kan au a, lam kan hawi thin a. Nimahsela kan hlimli leh kan nawmnia te kan duh ang taka thil a thlen chan hi chuan maw Pathian kan lo hlat leh thin a, a hmangaihna kan lo hrethiam lo leh thin a, kan lo hawisan leh thin a, kan lo uirehsan leh thin a. A duh loh zawngin kan lo awm leh thin. Samza pakua chang nga ah chuan anni chuan thil tha chu thil sualin mi rul a, ka hmangaihna chu huatna in mi rul bawk a tih ziak ang khan Pathianin hmangaihna chu a a rilru natna turin kan chhang leh thin a ni. Mahse chuti chung chuan Pathian chuan a lam hawi turin a min au lawm lawm reng a. A changin min ko khan a, a chang chuan thinrim takin, Ka mi in ni lo in Pathian pawh ka ni lo, nangni nen hian inzawmna kan nei lo, ka lainat tawh ngai lo vang chu, tiin a thinrimna te chu han puang chhuak ve thin bawk mahsela a tawpah nge sawi kan tih chuan Hosea bung 14 changli-ah chuan Anni chu ka hmangaih hrim hrim dawn a ni, a ti ta zawk a ni. Chu tak mai chu Zaira kan sawi duh Pathian hmangaihna chu a ni. Hmangaih hrim hrim chu a nge awmzia ni ta? Ka thu awi lovin min ui reh san mah la, ka hmangaihna che hi pawm lo mah la, ka hmangaihna chhan tur che nangmah khan engmah awm lo mah sela, ka duh danin nung lo mah la, nangmah khan ka hmangaihna turin engmah thil tha tih awm lo mah sela, I awm ang ang khan ka hmangaih che ti khan ka hmangaih tawp mai che ni tih kha Pathian thu lo thleng a pawimawh lai ber leh a vawr tawp chu a lo ni ta a ni. Chu chu Pathian hmangaihna. Pathian hmangaihna kan sawi thin chu ni. Mite chuan kan nun hlui sualte an chhui thin a, an sawi thin a. Kan nun hlui sualte leh kan thil lo tih tawhte avanga hmangaih tlak loah min ngai mai thei. Kan nun dan lo dik tawh lo thenkhatte avangin tute emaw hmangaihna leh duhsakna kan dawng tawh lo a ni mai thei. Nimahsela an sualna leh atna te chu ka hre reng tawh lo ang tia min theihnghilh saktu chu Pathian hmangaihna zawk hi a ni. He khawvela hmangaihtu nei ve lo nia inngai tan pawh dam sawng sawng a tham a ni. Hosea bung 14 chang hi ka rawn chhiar thui leh deuh ange. An hnung tawhna hi ka ti dam anga an lak atanga ka thinrimna chu a kian tak avangin an anni chu ka hmangaih hrim hrim dawn a ni tih kan hmuh ang khan Pathian hmangaihna chuan hmangaih tlak kan ni leh ni loh a tir ve ngai lo a, kan nun kan nun hlui leh sul hnu a chhui ve ngai lo a, kan awm ang ang khan i ni ang ang khan a hmangaih che min hmangaih a ni tih zai leh hre thar ang u. He khawvelah hian Pathian hmangaihna aia hlu hi enge kan tan awm chuang ang? He khawvela mi zawng zawng hian min hmangaih lo vek mah sela, he khawvelah hian hmangaihtu nei ve loin inhre thin mai ila, ka nun te chu mi nun angin lo tluang lo mah sela, ka zirna a lo hlawhtling lo mah ila, ka hna a lo tluang lo mah ila, hriselna a lo lo tha lo mah ila, a he khawvelah hian maw lawmna tur leh hlimna tur dang reng reng hmu loin hmangaihtu pawh hmu lo mah ila, Pathianin min hmangaih a ni tih kan hriat chuan a pa a ai hnu hi a lo awm chuang lo. Joana chuan, Joana lehkha tawn pakhat a bung thum chang khat a, Patpain min hmangaihna chu va nasa em, Pathian fate min huah tak hi a lo ti hial a nih kha. Ni e, Pathian hmangaihna chuan a fa min siam leh ta a, he khawvela pa emaw nu emaw a hmangaihtu dang nei lo tan pawh innghahna tlak, innghahna dang nei lo tan pawh hmangaihna zara pa zawnga pa tha ber Pathian kan nei tih zai thei i hre thar ang u. Hosea bung hnih leh Rom bung kua chang 25 leh chang 26 kan chhiarah khan Lainat dawng lo i titu Pathian chuan enge enge a rawn sawi kha? Ka lainat dawm che u. Eden kawngkhar an hawng leh ta, Lut ru Zion khua var ta tih hla ang khan ka mi in ni lo a, kei pawhin Pathian ka ni lo tia Eden huan atanga min hnawt chhuaktu Pathian hmangaihna chuan ka mi in ni a, in Pathian ka ni e tiin Kan Pathian a nih zia leh a mite kan nih zia min lo puan chhuah sak leh ta a, Eden kawngkhar chu hmangaihna tawp nei lo chuan min lo hawn sak leh ta a ni. A tih lama kan sawi ang khan Eden huan atanga Pathianin mihringte hnawh chhuah khan nunna thing chu an ei leh hlauin, nunna thing chu an khawih leh hlauin cherub leh mei khan daih vir tawn zawk zawkin Pathianin a veng nghal a, kan khawih hlau em em a ni. Nimahsela Pathian hmangaihna chuan chung zawng zawng chu a rawn chhu thiat vek a, nunna thingte chu kan kutah a kan ei thei turin a dah ni mai lovin thupuan bung 24 chang 14 ah chuan nunna thing chungah te thuneitu-ah min lo siam leh ta zawk a ni tih min lo buan chhuhsak ta a ni. A tawp berah chuan a tawi zawngin chu hmangaihna vang chuan enge kan tih ve a, hmangaihna kan dawn nan chuan tih a ngai lo. Tih theih kan nei lo. Ti hian min hmangaih tawp a ni. Nimahsela, chu Pathian hmangaihna chuan beisei pakhat a nei ve a, chu chu amah hmangaih let a ni. Pathian hmangaih tura fuihna Bible hmun tam takah kan hmu a, Lal Isua ngei pawhin thupek zawng zawnga ropui ber chu Pathian hmangaihna, Pathian kan han hmangaih tura thupek a ni tih min lo hrilh a ni. Chuvangin Pathian hmangaih let kha Pathianin a beisei a. Pathian chu hmangaihna kan chhang let dawn a nih chuan a lan chhuahna tur chu a thu awi a ni. Zawna tawn khat bunga chang thumah chuan Pathian kan hmangaihna chu hei hi a ni, a thupek te kan zawm hi, a thupek te chu a khirh si lo va, tiin min lo hrilh a, Pathian kan hmangaihna lantir dan tur min lo kawh hmu a ni. Chutiang taka min hmangaihtu Pathian a nih avang chuan vawiin hian a hmangaihna kan chhan let nan kan tih tur chu a thu awi a, a duh ang a nun zel a ni. Lalpan a thu malsawm rawh se. Amen.